Chỉ bảy ule kan in ring to ni chuan mathematics zir leng over in chu class 11 trigonometric functions kan en le anga mani khan class khat kan nei to a tir lam a basic tak tak kha kan ena class 11 a engtin nge angle te hi an lo zia ti te thil te ma zong kan en ani 90 degree te po pi by 2 lo ni to ti te tiang zelin kan en ani kha Veni a hian formula poimo lutuk mai kan zir dona quadrant te tang lo chuak kan en dona ni somthum somli chuanga oma no pang tam tak chuan hei hi an thiam lowa a lo chu dan hi an hre thiam lo by heart top thin ani hre thiam si lo by heart hi apoi em maya hre thiam chunga by heart ro chu apoi lowa tun huna hian a lo chu dan hi uluk deuhin kan enanga formula somli chuang po ni ma selam a zia kan hriat chuan pakhat lek po hrema ila vai khan kan hre thei don ti na lo ni ta ni kan en chho zelanga first quadrant hi 0 le 90 in kar ani ti te kan hri anga chu tiang zelin second quadrant hi enge kha 90 degree le 180 degree in kar ani ti kan hre ta ni third quadrant te po 180 le 270 in kar ani ti kan hri a 3 pi by 2 270 fourth quadrant hi 270 le 360 in kar kan lo hre vek to ni engtenge positive first quadrant ta second ta third ta fourth ta kan hre vek to a Vini a hian kan le en le lok tur chu first quadrant zia dan hi engtin nge ti kha le en le lok alangai ni first quadrant hian ziak ta ila lam to in ziak mai la quadrant first quadrant an zia dan a hi hian an lo ziak ta thini bracket chunga kan ziak anga pi by 2 minus theta enge zia le 90 minus some angle ti nani 90 a khan angle tlemi pai khan first quadrant chunga meaning ei ngei do ani han ti chin mala 90 degree lo ni ta theta hian angle pakhat lo thlang ta la mo 90 ai lian lo chu thlan tur ania until 10 degree lo thlang ta la 90 minus 10 chu 80 degree lo ni ta ni 80 chu first quadrant ta 0 le 90 in kar om ti kan hre ta ni tiang khan 90 degree a angle te ma zongi pai khan first quadrant chung mi khalo chuak vek noi 90 a 80 po pai la eng po kha pai ta la 0 le 90 in kar ani kha chuan alo chuak don ta ni chu first quadrant kha 90 a some angle kan subtracting tiang khan chu ula 90 degree a te chu first quadrant lo ni ta ni chu wang chuan first quadrant hi pi by 2 minus theta tin kan ziak fo to ang ani le second quadrant hi engtin ngen zia fe thina sia dan chi khan nge chi ni omang le second quadrant chu kan hriat angin 90 le 180 in kar lo ni ta ni 100 te po lo ni ta nga 110 te tam dona a zia dana chuan ti hian kan ziak thei ang chu tro pi by 2 plus theta 90 a angle tlemi ber khan second quadrant lo ni the ni ti le chini la 90 a 20 te bel sinang 90 plus 20 chu 110 lo ni ang chu 90 le 180 in kara 110 chu don second quadrant ta chu wang chuan 90 plus some angle khan kan lo hre thei ta ni mo 90 plus some angle ti po hian an tiri la dro 90 a angle tlem bel chu second quadrant lo ni don ani tina soidan pakhat ala om le te ya 180 minus some angle 180 minus theta pi minus theta in kan da thei tho ni
chan chu hei pi hi 180 lo ni ta 180 a hian angle han pai chin ta la 30 te han pai chin te theta aya 30 lo thlang ta la 180 minus 30 chu 150 degree lo ni do ni 150 degree chu mi inkar mi tho hi 90 le 180 inkar second quadrant he ti zong in til me wa pi minus theta pi a angle tlem ban pai khan mi chunga hian lo om do ni chu pi minus theta khan kan da thei ni kha soi dan pahni om thei ti na ni chu kha hreng ula har lawa 90 plus some angle amo 180 minus some angle chu second quadrant tan soi dan ani le third quadrant ta kal le ngo third quadrant thi engtin ngen soi ve thung chi ni na soi ve thei thuang a tin ngen yang in thre thiam nga to in ka re tro pi plus some angle 180 plus some angle 180 angle kan belin third quadrant da lo ni don he lai he 180 plus some angle 180 20 belte 200 da lo ni me do ni tro mi in kar mi ka tin subtraction form in yang tin ngan ti lang he tarang hian pai ve thung ni la 270 minus theta 3 pi by 2 minus theta 270 minus some angle lo ni chuan third quadrant da lo ni me do ni dikang chu tro 270 a 70 te po han pai ta la angle sang do te po 200 da lo ni yang 180 le 270 in kar tho 200 kha lo ni me do ni khatiang zia khana local ta a fourth quadrant thi en leila azia dan chin ni om leng hei po hi 270 a in lian do na chu ching ting kan ziang 270 plus some angle theta 270 to 3 pi by 2 plus theta tin hela matang hian kan en thei ni hei hi 0 degree ni a voi khadalo kwal chu khan 360 ni ti kan thria 360 minus some angle mo 2 pi minus theta 360 a angle pai khan zat nge la chinang 60 degree la chinang 360 a 60 pai la 300 degree 300 degree to fourth quadrant ta lo om don 360 minus theta 2 pi minus theta amo 270 plus theta mo 270 aya lian ti zon kan soi theya 360 aya te kha khalo sia dan lo ni mai do ani chu ti khan in kal zel don ya he ta thang hian lo chu dan kha sia ta ni helai first quadrant po kha 90 minus some angle 90 aya tlem deu mo kha sia dan chu ni mai hei poi mo lu tu ani hei hi han copy ula hemi tang hian formula khalo chuak do na ha sia dan kha kan en do ni engtin nge lo in relate so trigonometric function sa lo in relate ta na kha kan en le anga kan thiam zel tu ranga ila har don mi lo ani quadrant pali kan neya first quadrant chu sia dan chi khat angina oma second third le fourth chu sia dan chi ni thawangina oma ni chu ti chuan lo in relate dan hi en le ila mania class kha uluk deuh ngai thani chuan atang kai don hle ni en le ngo tu na hian kan han ziak le do na nga kan thlang chuak do ni tu na zia dan chi hrang hrang ka soi jing a then khat ka ron la chuakang enge om zin lo en don ya pi by 2 minus theta ka la chuakanga pi by 2 plus theta ka la lenga pi minus ka kan de anga mo he ta mi 3 pi by 2 minus theta ka ziak lenga ai theta ni a
3 pi by 2 plus theta kan lenga 2 pi minus ka chu ka kan don ho zong nge ni ka zia tel ve lo ti te khan chu tu la heng ho wa hian lo in relate dan kha om ta ni kan en do na po ni se la in ang deuh om chu hei en ula by 2 ti om vek hi la hi by 2 ti om vek ta ni heta pi minus theta te ka chu heta pi value ma mi ka coefficient ta kha hei 1 ani hi mo half ani lo hai integer pa ngai lo ni ta ni pi plus ti te 2 pi minus inte chu by 2 om lo hi hei 2 1 1 lo ni a chin che thei dan tu ra chuan integer pa ngai ni lo la ya value b ka te kha coefficient ta kha by 2 ti om by 2 om vek hi heng ho hi lom khata ilanga ti mai tiang hela hi chu lo chu dan hi chu kan zu chui chiang man lo anga in chin chi ol sam dan tu chau kan soi don ni chu heng ho b ka hi chuan in relate tur chu chin chi alo le sin and cos in relate ang tin shepot ola tan and cot tan le cot in relate ang tin sec le cosec in relate ang cosec sec le cosec no ni an video aron che sheta sin le cos tan le cot sec le cosec in relate ni he ta po hian kan zia ka han en ula sin le cosine ti kha chin che all sum b ka ni class ma sa kan zir to ka sin le co oma complement ti nang khan ngai to ula sin le copui cosine tangent le cotangent co khom zel do ni chu secant le cosecant ti khan relate mai do ni mo sin le cosine tan le tangent le cotangent secant le cosecant alam to in ti khan lo in kom mai do ni chu hei kan hrianga chuna kan zia lu don ta ni example peila thawm me example number 1 a sin pi by 2 minus theta hei class 10 a formula in ziak to a pi by 2 tin ziak kher lo anga 90 degree tin ziak anga he formula engen yang kan en don ani pi by 2 minus theta pi by 2 minus theta chuan hi thangila pi by 2 minus theta by 2 type pa chuan enge in relate kan ti chuan sin le cosine lo ni ta ni sin le cosine ani chuan ta hian cosine kan zia kang cos ani a sin le cos in relate pi by 2 type pa tro chuan ala zo lo dewa ta hian plus nge minus ti kha kan en le lo do ni a sin che tur chuan a quadrant hi kan enang pi by 2 minus theta chu hei na hi ni a na china khan kan ziak to pi by 2 minus theta chu hei 90 aya tlem chu first quadrant ta omani ti kan che to ni kan zia to kha che thenga pi by 2 minus theta chu first quadrant ta omani hei first quadrant ani ti lo sheta a first quadrant ta chuan sin hi enge ni ti en do ni first quadrant ta chuan vain positive ani vekha parukha chu wang chuan first quadrant ta sin chu positive ani do na plus hi da mai do ni har lawang ti ro hei pakati le chin no kila tan pi by 2 minus theta o samsung chuan by 2 type phawa hian heng hawa hian tan le nge in relate kan ti chuan tangent le cotangent mo tan le cot in relate ani mai tin hi en quadrant nge pi by 2 minus theta chu first quadrant ti khelo the thei ta ni 90 minus ani to chuan first quadrant ta chuan all positive ani wang hei plus hi ziak mai a chuan ti le chin don te la ni le sin pi by 2 plus theta ti ngo te kan chin che kha ol sam deuh khan by 2 type pa chuan sin le nge in relate cosine in relate cos kan ti kha sin le cos in relate a pi by 2 plus theta hi en quadrant nge kan en do ni pi by 2 plus chu he pi by 2 ai lian chu he la hi nia
second quadrant chung ti kan theta second quadrant ani ti kan lo theta ni pi by 2 plus theta hi second quadrant ta chuan second quadrant ta hian sin hi enge ni positive nge negative ti kan enang second quadrant ta chuan sin chu positive alo ni ta ni chu wang chuan ta hem plus hi ziaga hian dik ta tiang zel khan ni do ni ta hen ziak le lokila cos pi by 2 plus theta da be thu by 2 type pa cos le in relate ti kham masabera poimo a cos le in relate to sin mo sin le cos in relate ti chu cos le sin in relate ani ve ngala cos chuan sin alo hring don ani cos ani chuan sin ani in cos by 2 type pa poimo ta chu quadrant thi pi by 2 plus theta chu ei dei kan mu to a second quadrant ani ti kan thethea he second quadrant first quadrant ani a he second quadrant second quadrant ta chuan cos hi enge ni kan en do ta yo hela mi chula en lo ula he chula en lo tu ani ha second quadrant ta cos hi enge ni kan en do ni second quadrant ta chuan engte positive sin le cos ka positive wang khan adang pali chu negative veka cos po negative do ni chu second quadrant ta cos ka second quadrant ta negative do na wang khan minus da do ni he ta he hemi sin theta wanga minus hi omani mi lo ni chu in hu photanga cos hi second quadrant ta negative iti wang khan da minus da ta zawk ani mo kan chiang em kan soi angin he hi atam lu tu formula somli chu oma by heart khan da boi thak ani in chu zel thei me do ni nang ma ni khan kan vai pon kan ti man don lawa kan en chho zelanga kan han copy zelula thematic sa chuan ngai thak ngai ngai tu ngai copy ngai boka ka khain balance thiam kha ngai china kal le chin lo kang sin cos tan kan ti to a sec te kan ti ve chin nge sec pi by 2 plus theta by 2 type pa sec le in relate kan ti chuan sec relate to second ania cos second mo sec le cosec in relate co da zel khani me ma zela sec le cosec in relate da quadrant kan en le ang pi by 2 plus theta chu second quadrant ani ti kan thria sec hi second quadrant ta again ni kan en do ni second quadrant ta hian sec chu again ni he sin le cosec chu positive awangin sec chu negative ani ti na ni second quadrant ta sec chu negative chu mini wang chuan ayan minus ida second quadrant ta sec negative awangin minus kada ka tiang khan in kal zel don ani kan ziak seng don lawan ang mani khan paruk trigo om theu kha pi by 2 minus theta type pa paruk khan lo ziak la pi by 2 plus theta type pa paruk pon lo ziak le la tiang zelin ta po hian paruk kha trigo paruk kha lo ziak vek ta la formula khan ang mai na vai lo ziak chok thei do ni cot kan da le chin cot eta mi kan kal chin ang 3 pi by 2 minus theta by 2 type pa cot le enge in relate kan en le ang kan che to a cot le tan in relate ani mai tan le cot le tan ani mai a tan theta olu tu kani kan en tu chui en quadrant nge ti khan mai he hi enula 3 pi by 2 minus theta chu he dai 3 pi by 2 minus ani chon le zelanga ai lai third quadrant ti na ni mai a 270 ai te chu cot hi third quadrant ta enge ani positive nge negative ti khan en tu ni third quadrant ta
cot hi nge ni le enula that quadrant ta hian cot chu kan hmu ni hei positive ani tlat kan hriat tawh kha that quadrant ta cot positive alo ni chuan ta hian positive hi dah mai ang plus hi dah mai ang ti hian an dik mai ni en le chin lo kila a vai chuan kan zik seng don lo kan ti kha ang manin lo ziak vek mai nga cosec 3 pi by 2 plus theta and sino by 2 type of cosec ne nge in relate kan noi cosec ne in relate chu hela hi lang phai mo sec le cosec in relate mo sec le cosec cosec le sec chu ti ni chuan cosec chuan sec alo hringa lai siak photanga sin hi ngai to le no ni an mo thak lawa 3 pi by 2 plus theta chu heta hen kan zika en quadrant nge an en ula hai 3 pi by 2 plus ani chuan ni kal langa ding lama fourth quadrant hi lo ni ta ni 3 pi by 2 plus theta chu fourth quadrant hei fourth quadrant cosec hi fourth quadrant ta enge ni kan en le do ni fourth quadrant eni la engteng positive cos le second positive awangin adang zong negative a cosec po a negative ti hei kan hmu thei ni fourth quadrant ta hian alo negative si chuan fourth quadrant ta cosec hi minus alo keng mai lo ta ka kaldan chu ni mai yang manin lo ti ula vai no ziak chhuak ula tha ome ula ta hian homework ang deuhin kan ziak hrim hrim ange number 8 a hian tan 3 pi by 2 plus theta thei lo ti chin ula number 9 a sin 3 pi by 2 minus theta tian lak lo deuhin number 9 a hian tom mai ngoi ron fill up ve ula ina vai in ziak thei ula ka ti ka soyang khan mi first quadrant themi tan hian paruk trigo paruk kha paruk thau khan lo ziak lut le ula thau me chuan tuna hian top nan thil pakhat kan en le do ni chuan tum kan class a top na tur quadrant chang chang kan zia lu a khan by 2 type kha tuna formula kan ena apa ngai ti mai ila integer pa ngai pi coefficient ta integer pa ngai ho kha kan en le do na ni kan thiam zel tura kan ngaya hu pur loila mathematics si chu a basically kan thiam chen chuan dang hi chu olai mem to ni le lom khat tho in ziak ve leng o pi minus theta ti te ngela mang pi plus theta ti te tin 2 pi minus theta heng ho enang enge kan hriat thei kan ti chuan in an na an nei choi by 2 kha om lo ani ten 1 om ve ke 1 o integer pa ngai ten true oma by 2 ti ang kha om lo ni tro pa ngai top pani 1 1 2 1 pi 2 pi ni ta ni kha tiang chi ho wa khan ti hian lo in relate ani enge sign le enge in relate ang o tiang chi kha kan ngai to lenga ma sei ol lu to ka a ol dan chu a in relate dan chu ti hian kan da mai don nia itself amma le ma kha in relate top mai ni example pa chinang o ol dan chu ti hian lo en teila pi minus theta type chu tami hi kalo la chuak ta by 2 om lo ho chu a ol dan mai chu amma le ma kha in relate top mai ni sin ani chuan ta hian thil dang kha om thei to lo itself ani vai sin bok omang sin theta van olem tiru
chuan a sign ni ro hi chu kan lo ngai to do in ta hian enge ni ang ti kan en lenga hi kan en do nei pi minus theta chu he ta hi oma en quadrant nge ni ang le pi minus theta chu he na hi nu lai pi kan minus chuan kan let hret don ti na ni he en lu la ti le hret chuan second quadrant ti na ni mai pi minus theta chu second quadrant ta hian sin hi enge ni kan en do ni second quadrant ta sin enge ni hen en lu la he sin hi second quadrant chuan positive ani tlat ani chu mi ni chuan ti plus ani mai ro har lawa da le chin lo kang o cos pi minus theta pi minus theta type by 2 om lo ho shim ma chuan on lu tuk cos ne na in relate to ama itself cos theta khani mai sin ro chu kan enanga pi minus theta chu second quadrant ani ti kan ria a cos si second quadrant nge ni he negative ani ti kan thei ni tro cos chu negative ani hi sin ne cosec chau positive negative ani wangin cos hi second quadrant tan negative ani wangin ta hian minus sida chu by hat angai to lo ni heta minus sita plus ti by hat luk lo tur ani hrethiam zok tur ani cos kha second quadrant ta negative ani wangin minus ka da dale chinang otan na te kan dale chinanga tan pi plus theta ti chinang by 2 om lo tai pa chuan itself kha relation chu ni maya tan theta kan manga chuan hei en quadrant nge pi plus theta chu en ulai pi I lian chu he lam third ani ti hre thei ani third quadrant ta lo ni a pi plus theta third quadrant ta tan hi nge ni kan do ni nula third quadrant ta chuan tan chu positive ani wangin ta hian plus alo ni le mai ni chu har lo ti ro ni le cosec pi plus theta in le chinang o heng ho tai pai in relate dan chu eng mo itself tro cosec theta hei en quadrant nge third quadrant alo ni ti kan thre to a third quadrant ta cosec hi nge ni kan en do ni cosec chu kan hmu lo tro hei positive a chuan negative ani ti na mai third quadrant a chuan cosec chu negative ani wangin negative alo ni mai tiang khan in kal zel mai do ani pakatan ziak le lokila nge kal ziak o cot kan ziak thinang o cot 2 pi hi da ve to hang kan da har to a cot 2 pi minus theta by 2 type pani lawa hei heta mi zing mi tho hi itself ani le mai do ne cot chuan cot tho a lo hringang chuan 2 pi minus theta hi en quadrant nge kan en do 2 pi minus theta hi en quadrant ke le hei hi 360 ni a voi khata hel chua khan 360 a ya tlem chu he tin ron le dan hi fourth quadrant hi ni ti hriat ta ni tro kan ziak vek ton china fourth quadrant da lo ni a 2 pi minus theta chu fourth quadrant ta hian cot hi enge ani ni ka kan en do ni he ta hen en le ila fourth quadrant ta hian cot enge ni he cot kan hmu lo ani positive ang chuan fourth quadrant ta chuan cot chu negative ani ti lo hreta a chu mi ni wang chuan value a hian negative ida mai do ni fourth quadrant ta cot a negative fe iti zo chia da hen minus ida thlapang chuan lo chuak le ta ni chu adang te polo om chau the ka sayang khan ta hen paruk om the a paruk om the do na ta paruk 63018 so pariat life formula lo om the do chu ta hen panga chau ka siak na
nang mani nin lo ziak lut ve to mayang chu tero fai nin lo ziak lut ang in nota mar chu dole homework ang in ta hian pakhat mani khat chu han ziak ve leila number 6 a hian homework a sec te po han ti la sec hi pi plus theta tai pa te hen kan ziak to em kan lo ziak to pal oni theia ru ru om kan ziak ani mai a kan thiam chen kha kan du ber lai chu ni te na answer in ron ziak to ni homework mo sec pi plus theta tin sec 2 pi minus theta itself chu ni don ani maro chu plus nge minus kha poimo don ko ran ta zilin tiang khan in lo en le anga rem chaga kan ron chun zom leng ti ka nge kan che thei lo ai class 12 te class 10 te han ti chove kan du si atle ma zong poni ta selan nang manin in lo ziranga uluk tewin ikhan lo ti non le anga hin chokanga thiam mai don in thian te polo share zel ola chor tu in tam ani chuan kan ron chun zom zel dona maro chu in lo zir thape vak lo in lo chor vak lo ni chuan video han siam te po boi thak mai theia ke mani tan po luk tewin in lo zir don nia voini tan chuan kan class du to photila kan hrethiam vek tura kan ngaya rem changa kan lo le don nia ole